Inneih sawmna, Ziaktu JH Davis Tlangthan. Ka tuk chuan ei kham mut pindana ka lut chu ka phone charge lai hi a lo ri mek a. Tunge mawni le tiin phone chu ka la a. Hmanhmawh ve deuh rawh, kan nghak reng che nia, Engtik lai pawhin ngai ngai, mipa ve si i insiam rei em ai tiin tu emaw hi hello pawh ka ti ve hman hmain a lo tawng nghal mawlh mawlh a. Hmeichhe aw a ni a, a aw lah chu a fiah nalh phian mai leh nghal. Ka chhan ve hmain call chu a la ti tawp zui. Nui deuh chungin a balance a ui hmel e, an mi nghah chu an nghak rei viau mai thei a ni. A ni lo zawk min lo khawl tlat mai tiin phone chu ka dah a. Chawi hma ka chhiar tum ka chhiar leh hman si loh. Saiha District khaw pakhata pawngsual chungchang chanchin bua mi chu ka khum a thuin ka chhiar a. Chanchin bu chhiar emaw, Bible leh thawnthu bu chhiar tih vel hi ka peih zawng a ni lo. Chutiang chhiar chu sawi loh, ka zirlai bu tak ngial pawh min tur tuan awm loh chuan ka chhiar tha peih hleinem. Loh theih lohna vang leh fel hlo avangin exam dawnah ka chhiar ve zuai thin. Mahse chuti khawpa lehkha chhiar ngaina lo mi chuan a chang hi chuan chanchin bu hi ka bih leh vung vung mai thin a. Chanchinbuah chuan mla te thusawi zia chhawn emaw, finna leh hriat zauna min pe theitu tur tute emawin article an ziah ang chu ka chhiar peih ngai lo. Keiin tih tak zeta chanchinbu ka chhiar tawh chinah chuan chu chanchinbuah chuan tualtha thu emaw, pawngsual thu emaw a chuang ngei ngei thin. Ka nitin nun dan chu sawi loh, ka thil chhiar duh thin atang reng khan Van khawpui mawi aiin mei khawpui sa ka hnaih thin hian ka ring a ni. Chanchinbu ka chhiar zawh chuan mu chungin ka phone a, khuanu ruat loh di tih Malsawm Tluangi sak chu ka zai tir a. Zaithiam ka tih mai bakah amah Malsawm Tluangi hrim hrim hi hmeltha ka ti a. An intihsiak lai pawhin ka tan nasa thin hle. Ka phone ah a hla zawng zawng ka dah kim vek a, ka ngaithla nawn tlut tlut mai thin. Malsawm Tluangi zai ngaithla chunga ka mu chu ka lo muhil hman leh pek a ni ang. Ka phone ring tawnin min ti harh a, muthil kha ka tum lo, ka lo muhil palh a ni. Chhan pakhat avangin chawi kham atang a chhiar a, minute 30 hma chu ka muhil ngam ngai lo. Number ngai bawk kha niin ka hria. A ngaite bawkin a hma mi bawk chuan, I hman dawn tawh em? Motor a lo thleng tawh a nia a lo ti leh a. Mai mai chuan aw, hman turin ka insiam reng reng lo. Khawiah mah ka kal dawn hleinem. Kan in ka chhuahsan thei lo va nih hi tia chhan mai kha ka duh. Ani chu ka rualpui a nih ve ka ring ringawt a. Ka rualpuite an zalen zia ka hriatin thin a rim a ni. Mahse, a aw nalh emai, hawihhawm taka chhan a tha ang. Ka pi, i biak duh number chu min rawn thawn la, keiman ka lo biak sak zawk dawn che em ni ang? Heti hi chuan in nghak rei dawn emai tiin ngeiawm zawng tak turin ka la chhang hram a. Mi hian i tawng ngeiawm thiam emai min ti thin reng a ni. Chu veleh i enge awmzia tu ngei nih a lo ti vat a. Muang changin ka hming ka sawi hmain ka nu leh pa te hming sawi hmasak phawt a ngai em ka ti a. Joseph i ni lo em ni? Number dik lo ka lo hmet palh a nih dawn hi ka tih palh lutuk a lo ti a. Ehe, a va mak ve, min call sual emaw tiin ka lo uang vel mai mai a. Aw, Joseph chu ni e, nang tu ngei nih zawk, thu tak deuh zawkin ka ti vat a, mahse phone a lo dah hman tawh. Tu nge ni ang aw, tu man chhuak turin min sawm bawk si lo. Kha nu khan ka hman tawh em tih min rawn zawt bawk si, a mak hle mai, ka khawl let ve leh ngat a. A ring rei lo, a lo la nghal vat a. Ka tawng ve hmain number dik lo a lo hmeh palh thu sawiin ngaihdam min dil a. Joseph chu ka nia lawm, call kha i dah leh daih bawk si a, tu ngei nih ve zawk ka ti a. Nui chungin, Uang vel su aw, Joseph chu a lo thleng tawh alawm hei a lo ti a, a va mak ve mawle. Ka chhan leh hmaiin kan chhuak tawh dawn ka dah aw tiin phone chu a dah nghal a. Kei ni lo, Joseph dang a nih ngei dawn chu. Mahse Joseph dang a call tumnaah a hriat ngai loh mi a rawn call palh a ni a. Chu a rawn call palh chu Joseph tho ka lo ni leh bawk si a, tilui te pawh a ang zawk. Rakilin thla kua pai hnuah nau a hring a, naute hmingah a pain Joseph a sa a. Chutiangin ka nuin thla kua min pai ve hnuah min hring vein Jakob-a fapa Joseph ngaisangtu ka patean ka hming atan Joseph ni rawh se a lo ti a. Ka nu leh pa ten Joseph tih ringawt chu duh tawk lovin Mizo hming phua belh turin an ti a. Mahse, ka patea'n Mizo hming phua belh tur a hriat mai lo avangin ka niin Joseph Lalchunglura ni rawh se a lo ti a. Nichina min khawl paltute Joseph kha Joseph Lalchunglura a nih si loh chuan tu Joseph tak ni ve ang maw? Joseph ni lo Mizo hming a nei ve tho ang em le tih te ka ngaihtuah ta mai mai a. Mizo hming a lo nei ve anih pawhin ka Mizo hming ang kher chu a nih loh ngei ka beisei. A chhungten an nausen hmingah Lalchunglura tih kher chu an sak ka ring lo bawk. Ka hming Lalchunglura hi a patling hming lutuk tiin ka zahpui thin a. Lo thei lova hming pum sawi a ngaih chang te hian Lalchunglura tih lai bik hi chu zawi te in emaw Vaivawih aia rangin emaw ka sawi thin. Lalchunglura chu Kohhran tual upa emaw, Mission Director hming emaw ni zawk se inhmeh ka ti tlat pek a. Kum sawmpanga mi vel tan kha chuan ka hming kha a lianin a upa hming mah mah ka ti a ni. Kum 20 ka pelh hnu pawhin upa ka la inti tho bawk. Pathian zahngaihna chang zelin Kum 60 te ka dam tling ve nih ngai chuan chutih hunah chuan inchhuang takin, Aw, Lalchunglura ka ni e, ka la ti ve mahna. Mahse, vanneihthlak takin mahni hnam tawng hming aia sap hming ngaisang zawk hnam kan nih tlat avangin Joseph tia koh ka ni ta zawk a. Lalchunglura tia min hria chu an tam lo va. Min hretute pawhin Joseph ti bawkin min ko thin. Sangkhat zakua 66 kuma rama buai atang khan Mizo mipui, lehkha zir leh zir lo te pawhina sap thumal pakhat an hriat bel em em chu curfew tih kha a ni. Curfew a nih tawh kha chuan Mizo mipui ten engtia awm tur nge? Engtin nge an awm dawn tih kha an hria a ni. Curfew tih kha an sap thumal hriat zinga mawi lo ber pawl pawh a ni ve mai thei. Mahse, June ni 30, 1986 a India sorkar leh mnf ten inremna an neih hnu atang erawhin Mizo ten curfew tih te, khawkhawm tih leh sipai puak phur tih te an hre ta ngai lo. Kum a ral zel a, rambuai hre pha lo hian curfew ka hmelhriat ve tan a. Rambuai a reh hnua Zofate zinga in curfew hmasa ber ka ni hial mai thei. Kum kawmi ka nih laiin ka zial zu lai min man avangin ka pa ten min hlap hrep hnuah zing tlai leh zan curfew kar khat atan min puan sak a. Harh rual lek tan chuan an inawm duh khawp mai. Tukverh atangin kawmthlang kawm chhak a, thiante infiam lai ka thlir vawng vawng mai thin. School kal ka ngaih tlat avangin chhun kha chu ka chhuak thei a. Ni danga school ban vat chak thin khan school ban ka hreh phah bawk thin. Chuta tang chuan ka thil tihsual apiangin vuak leh curfew puan sak ka ni ta thin a ni. Chutianga ka pa ten ro min rel sakna hnuaia ka seilen lai chuan roreltu ka patea chuan PUC atangin college a zo va. Master zir zawm tura Delhi lama liam ni chuan ka lawm e, ka zalen ta tih hla sain keimah pualin independent ka puang ve nghal a. Ka patea'n kal chiah kha chu ka len that lohna bawm tawt tak atanga chhuak ang maiin ka inhria a. Ka patea leh kei kha Lalropui Faroa leh sal tlangval Joseph ang mai kha kan ni. Ka patea hi naupang te a nih lai atanga Shillong-a lehkha zir. College kal tura Aizawl lama rawn awm chho leh a ni a. Aizawla rawn chhoh lai hian kum riat mi vel ka ni. Mahni invawng leh che fel tak mai a ni a. A u fate pawh amah anga fel ve turin min duh a ni. Amah felin a inenkawl uluk bawk nen ka nu leh pa ten an ring a, kei pawh ka fel vak lo nen a kutah min dahin a khum bulah ka mutna khum pawh min hunsak bawk. Kum thum chuang kan inhrawn chhung khan curfew min puansak ngun bawk a, ka zirnaah hma ka sawnin kan venga naupang hlei ber leh bal ber ni bawk thin kha ka felin ka fai pha em em bawk. Amah ka patea ngei hi a ni, chawi kham atanga minute 30 a ral hma loh chu mu miah lo tura dan min siamsak bawktu chu kan zir lai a, chawi kham atanga minute 15 hma chu mut loh tur tih kha ani chuan ka dam lo a nih ngawt loh chuan chawi kham atanga minute 30 a ral hma loh chu mut lo va tha a ti tlat a ni. Kum 22 na ka hmang mek a, Ka patea pawh kan bulah a awm ve leh tawh. Khatia kum thum vel Delhi-a awm hnu khan rawn hawiin Champhaiah hna hmu nghal a. Champhaia kum ruk a awm hnuah Aizawlah an lo transfer a, kan bulah a awm leh mek a ni. Nupui nei ve tawhin an inthen leh a, a pathlawi lai a ni nghe nghe. Tichuan, tlangval khirh em em kha pathlawi khirh tak a lo ni ta a. Vaichang zuar ka hnek avangin ka patea chuan tiam chin awm lovin curfew min puansak ve mek bawk a ni. A changin ka mu a, a changin TV ka en bawk a. Tum dang aiin chumi ni chu inchhunga inkhung a ninawm lehzual. A chhan chu office chawlh niin ka patea inah a awm ve tlat a. A chhuah ruk theih loh. A awm loh hlan hian ka nu leh pa te bulah inluah tur zawn sak turin ka ngen thin a. Ka nu leh pa te lah chuan kan bula ka patea lo awm ve chu than ti hle hi lo niin kan thu i awi duh si lo va, i patea kan bula awm ve hi a tha zawk tiin inluah tur zawn sak chu an tum lo nasa. Ka nu leh pa te hian ka hlau tih an hriat avangin eng emaw thil ka tihsual apiangin i patea kan phone ang, keini chu min zah lo. I patea bulah han awm la tha ang tiin Champhaia awm lai atang tawhin min sawi thaih nan tak an hmang thin a ni. Curfew zan hnihna dar sarih leh chanve vel ni ta in ka hria. Lehkha ka chhiar laiin ka message tawn a lo ri a. Chhun lama min rawn call sualtu number tho kha a niin ka hria. Inbox chu ka hawng a, he thu hi a lo inziak. Hello, i mu tawh em? Vawiin avang khan ngaihdam ka dil nawn leh che. I rawn call leh khan i tawng tum mek laiin call ka dahin ka hria. A ni em? a rawn ti a. A message en pah chuan chhun lama a aw kha ka ngaihtuah let a, a aw atangin a hmelthat kan ring nghal ringawt a. Curfew chhunga biak atan hrim hrim pawh a tha dawn e tiin heti hian ka reply a. La mu lo deuh, ngaihdam dil a ngai lo, a ho lutuk. Nia, vawiin kha i off leh daih a ka ti a. Sms pek thun loh chuan a dik dawn lo. Main balance cheng hnih chauh ka nei tawh bawk si. Minute khat hnu velah, Sorry lutuk aw, ka hmanhmawh nen ka lo off ta mai a nih kha tiin a lo reply leh vat a. Reply leh vat ka duh, mahse pack ber ka nei bawk si lo. A voice a call turin thu tam ka sawi hmain balance a zo dawn tih ka hre leh zel. Ka nau pindanah va lutin chengsawm ka va puk sak a. Kawmchhaka top up zuar te hnenah han tlan vatin sms pack chengsawm man thun tirin ka tlan thla leh vat a. A sms rawn thawn chu chhiar tha lehin a ho lutuk engei hming tiin a hming chu ka zawt tan a. Ka patea leng a rawn haw meuh chuan ka mi biak chu a hming leh khua Engti mi nge a nih tih vel ka hre hman vek. A hming chu Zomuanpui a ni a. Aizawl mi ve tho emaw ka tih kha Lunglei mi zawk lo niin lehkha zirin Aizawlah lo awm a. First term kan exam zo a, tunah chuan Lungleiah ka awm rih. Kar leh ah ka lo phei ang, a lo ti bawk. Chumi zan atang chuan Muanpui nen chuan thu ho te te inthawnin kan inbe ta thin a. Tum khat chu kan in text leh in min lo call phah na chhan Joseph-a kha tunge a nih? Enge a Mizo hming tih te ka zawt a. A Mizo hming tak chu a hriat lo thu sawiin khami ni khan an kohhran thalai te chu huan samin an hnatlan thu a sawi bawk a ni. Mumal taka text tur neih takah chuan sms pek a hek duh hle. Khatia Muanpui nen kan inbiak tan tir lai vel khan Carbon Mobile video support ka hmang a. Hetih hun lai hian Mizoramah mobile changkang leh man to a la tam lo. Nokia a rawng dum, memory card thun theih chi, video pawh quality tha vak lova play theih chi kha a lar hle a. Samsung mobile thleh theih chi kha a lar leh bawk. Aircel lar lai kha a ni bawk a, kei pawhin Aircel ngat chu ka hmang a ni. Video en theihna mobile kha ka duh ve a, mahse ka patea'n tul a ti tlat lo a nih kha. Chutia hmeichhe biak tur ka neih takah chuan sms pek chengsawm man ka thun hian min daih lo fo mai. Chengsawm man ka thun khan thla khat emawni a dam a, vawiza sms ka thawn thei a ni. Ka thun tir ngun bawk a, a thuntu nuin sms chhas i nei a ni chiang mai min ti ziah leh nghal. Khatih hun lai kha sms chhas lar hun lai kha a ni ve reng a. Ka thiante zingah pawh sms chhas nei an awm ve nual mai. Nili chhung pawn chhuah khap ka nih hnuah school tan a lo ni tawh bawk nen ka chhuak ve leh thei dawn ta. Curfew min hlihsak dawn apiangin curfew puan sak ka nih chhan chu ti tawh lo turin thu min tiam tir ngei ngei thin a, chumi tuma ka thu tiam chu a pate vai chhang zuar hnenah chhang ka dil tawh lo vang a, ka hnek tawh lo bawk ang. Ka ti leh a nih chuan tun aia naiin min hrem dawn nia tih a ni. Pawn lamah ka inlak gunda ve teh reng nen ka patea lakah chuan ka tlawm leh vawng vawng thin. Hmeichhe rai rual zet ka nih hnu pawha ka naupan lai ang maia min hrem leh thu min la tiam tir chu ka lung a awi lo hle bawk. Mahse, ka patea a ni miau si a. Curfew ka hman zawha ka chhuah reng reng hian zilhauna leh intiamkamna ka chhuahpui ziah avang chuan ka chhuah ni tak hi chuan Jordan luia baptisma chang ang mai hian ka inla fel ve thin a. Mahse, rei erawh ka daih ngai hlei lo va. Ni hnih thum hnuah chuan kheng bet rawh titu zinga a au ring pawl ka ni leh ziah thin. Ganja te kha a tam a, ka patea'n min zui reng thei si lo nen ka lo zu leh ham ham thin. A ngaite bawkin school kan tan leh tawh a, heti lai hian Aizawl a lo thlen atanga kar khat hnua hostel-a a lu atangin Phone khawih an phal lo avangin Muanpui nen pawh kan inbe khat ta khawp mai. Nitina ka biak thin biak theia awm ta lo chu khua har duh hle. Hostel-a a luh ni zan atangin ka lung an leng nghal ringawt a. Sms pek ka la nei tho bawk a tiin kum chanve dawn ka lo zui ve tawh Kimkimi chu. Dam maw? Nge tih tiin sms ka va thawn a. Dam alawm, dam zawk maw? In duh si tiin a lo reply vat a. Kimkimi chanchin hi kan sawi teh ang. Hmelthat leh mawina lamah chuan chhuan tur reng nei lo a ni a. Mahse ama pualin thawmhnaw dawr a nei a, sum a nei a, chu chu ka hringnuna lo tel ve theihna chhan a ni. Ka kum zat aia a let dawn a upa a ni a, an veng mite chuan nula dam rei an ti e an ti thin. Chunglam remruat a ni em ka hre lo, chu Kimkimi ngei chuan min ngaizawng tlat mai a. A changin min call a, a changin sms min thawn bawk thin. Ka ning a, ka be tha peih ngai lo. Mahse, thianten min hrilh angin a pawisa ei sak nan biak that a ngai. Tui lo tak chungin min sawm angin a dawrah te chuan ka va leng thin a. Ka tum angin a lak atangin pawisa ka hmu ngei bawk thin. Mahse, amah chu ka en thin a, ka tui thlawt lo va ni. A inhnawih sen ve thin si nen KS uai thla lam tawh hi a ang ka ti a. Ka thian zinga pakhat thusawi phawng phawng thin phei chuan chhia a ti ve ngang a ni ang. A chhe e, mawngkua atanga hrin ang mai min tihsak hial. Nui deuh chungin, Zawnga, mawngkua atangin mi an inhring ngai em ni? ka ti a. A ang ka ti mai alawm, a la ti zui. A dawra ka va kal reng rengin a bulah min thut tir ngei ngei thin a, kan inthut hnaih thin bawk nen dawr tuan lo awm chang te hian ka lo zak chem chem thin. Kum chanve dawn kan nih hnuah hna vangin ka patea kan bulah lo awm leh si a, Kimkimi pawh ka hmu tam thei tawh lo. Kan bulah ka patea a rawn awm a, duh angin ka chhuak thei lo tiin thil nih dan chu ka hrilh ve a. Mahse, amah ka ngaih vang ni lovin pawisa ka mamawh avangin ka va kal leh zeuh thin a. Ka va kal hian i induh, min be peih lo, kei hi min duh tak tak lo, ka pawisa chauh i duh min lo ti thin a. Mahse, chutiangin sawi thin mahsela, ka duh chu min pe lo phal ngai chuang lo. Thil nih dan hrethiam tur khawpa nula rei ve tawh kha a ni a, ka duh tak tak lo. A pawisa vanga ngaizawng der mai mai ka ni tih pawh a hria. Mahse, kei tehlul hi min duh ve tlat a. Min la duh let ve mahna tiin beiseina chhe te nen a thawh chhuah sum chu min pe leh nge nge thin. Pawisa min pek bakah a dawra zawrh lai thawmhnaw te pawh min hak tir thin a ni. Tum khat chu a dawra kan pahnih chauva kan awm laiin ruah nasa takin a sur a. Ruah tam avang chuan mi vei vak leh dawrtu pawh an awm tawh lo. Dawr chhunga tui a per luh loh nan dawr kharna chu a pawt thla a, kawr lum hain ka bulah a lo thu a, Min duh tak tak em? a lo ti a. Chu thu chu min zawt peih e, ka duh che ka tih kha tiin ka chhang a. Ani chuan min nei rawh aw a lo ti ta mai. Aw, kan innei dawn alawm, mahse tunah ni lo. College te ka zo ve phawt ang chu. Tunah chuan pawl 11 chauh ka la zir a, nupui nei tur em chuan ka la naupang deuh bawk a ni ka ti a. A ngawih vang vang hnuah anih min kiss ve reng reng teh a lo ti. Ka va kiss chak lo tak em. Ka kiss nghak chuan min en reng a, a mitmeng leh hmel awm dan ka enin A chakna sosan hmel ka ti a, min pawngsual duh hmel a pu deuh reuh leh nghal. Min nghak reng lo khan min kiss ve mai ta che ka lo ti a, ka sawi zo chu a lo ri nghal zawt zawt mai. A hmel a tui awm loh em avangin ka mit chhingin Titanic-a changtunu ka ngaihtuah daih a, rin ai takin a lo nuam phian leh nghal. A duh tawk a ngah hnu chuan ti zi ang aw a la ti zui. Tichuan hun a kal zel a, inthenna thu pawh sawi chuang lovin ka biak that duh lo avangin kan inthen chu a ni deuh ber mai. Tun hi rei tak kan inbiak loh hnua ka vawikhat biak lehna a ni. Dam alawm, induh hi min ti leh ngawt thin a tiin a message chu ka reply ve leh a. Eng eng emaw sawiin dar 11 thleng vel chu kan in text ta khan ka hria. Chawlhni a ni a, ka inkhawm bang chhun thingpui ka in mek laiin Muanpuiin a rawn khawl teh tlat mai. Ka thingpui in lai chu dahin ka mut pindanah ka lut vat a. An warden-in darkar khat chhung phone hman a phalsak thu leh a nu leh pa te a biak hnuah kei min rawn call thu te chu a lo sawi a. Minute 30 dawn kan inbiak chhungin ka zawh loh an hostel chanchin te min hrilhin duh duh hi a sawi reuh a. Keiin a awfiah mawi tak chu ngaihnawm ti takin ka lo ngaihthlak sak a. Heti hun lai hian ka nu leh pa khaw danga ka ni te chu ka patea nupui neih tur buaipuiin an buai a. Ka patea nupui tur hi Aizawl mi tho niin ka patea thawhna office a thawk ve tho a ni a, an khawsak pawh a tha. Ka patea nupui nei tur chu ka lo lawm fal khawp a, ka zalen deuh tawh tura ka ngaih vang a ni. Mahse, nupui a nei ang a, inchhungah ka inla raza ve tawh ang tia an inneih ka nghahhlelh ve tehlul nen an han innei ta cheng a, kan inhnuai luah te chhuah tirin kan inhnuai chu an luah a, ka hlat a awm a tum lo ni berin ka hria. Mahse, in khat a cheng ho ni mah ila. Inchung leh inhnuai a ni tawh a, a hma ai thlawt chuan ka zalen deuh tawh turah ka ngai. Zan khat chu mu chunga ka thiante nen kan in text laiin Muanpui message ka dawng hlauh mai. An hostel warden an thlak a, warden thar chuan hosteler te chu an phone submit turin a ti hlawm a. A thian thenkhat te tih dan angin a phone tha lo zawk a lo submit hi a ni awm a. Rilruin hmeichhia te pawh hi an lo fing phakar ve tho a nih dawn hi ka ti a ni. Chumi zan atang chuan class an lak loh lai, lehkha an chhiar loh lai hun awl a nei apiangin kan in text ta thin a. Inngaihzawnna lam sawi ngai lo mah ila, ka la hmuh ngai loh chu ka ngaizawng tan ta ni berin ka hria. A thu ringawt inthawn pawh chu duh tawk lovin a aw mawi tak chu hriat leh chakin a ria inbiak te chu ka rawt thin a. Mahse. A ri chuan ka be ngam lo che, ka phone call ruk min hre chhuak palh ang tiin a ri chuan kan inbe thei ngai lo. Zan khat chu kan mamawh te lei turin naktuk hi bazar ah kan chhuak dawn a lo ti a, a hmel ka hmuh chakna a rei tawh bawk nen chu hun tha chu ka hman thiam a ngai tih ka hria. Keipawh naktuk chu bazar ah kal ve ka tum asin tiin ka reply a. Ni maw? Eng ei ti ve dawn? tiin a lo reply leh vat a. Ka thianpa chapal lei tur min chhuahpui rawh a ti a, bazar lamah tho in rawn kal ve dawn a ni a, a remchang bawk a inhmu ve zuai ila tiin inhmuh ka rawt ta a. Eng atan tih chauh hi a rawn thawn a. Aw, inhmuh te pawh chak awm ve a, mahse i duh loh pawhin a pawi chuang lo tiin ka thawn let a. Min reply tawh hauh lo mai. Ka nghah fe hnu pawha min chhan tak lo avang chuan ka mu dawn mang tha tih ka thawn leh hnuah phone chu dahin ka mu nghal a. Zan tin min mang tha thin tu chuan ka mang tha na tak ngial pawh min chhang ta lo. Mu chung chuan engvanga inhmuh chu duh lo nge ni ang aw? He nu hi a aw ang ni lovin a lo hmelchhe viau a ni ang. A hmelthat lo avangin min hmu ngam lo te pawh a niang tih te chu ka ngaihtuah a. Ka muthilh dawn mek laiin ka message tawn a lo ri a. Muanpui a nih ringin phone chu ka la vat a. Amah ngei a ni e. Naktuk chu khawiah nge kan inhmuh ang tih hi a lo ni. Ka muhil tur pawh ka harh kawk mai. Tha tharin message chu ziak lehin kan inhmuhna tur hmun te chu kan sawi dun ta a. A thara kan inmang tha that leh hnu chuan nui khi vur vur chungin phone chu ka dah ta a. Zing ka harh chu ka rit riau maiin ka hria. Inhmuh dan tur plan kan duan chhung kha rei em a, ka muhil tlem si a, ka nawm loh phah niin ka hria. Ka thianpa biain, Tuemaw nen kan inhmu dawn a, min kalpui rawh aw tiin min kalpui turin ka sawm a. Bike nei thar tih takah petrol thun sak a, thingpui dawra ka chawlhpui dawn bawk a nih phawt chuan khawiah pawh kal peih mi kha a ni a. Hemi tum pawh hian a phur leh khawp mai. Chawi khamah a nalh thei ang bera ka insiam hnuah Ka patea nupui pa te in sak ni thum ka pui avanga pa berin pawisa min pek nen thianpa te in lamah chuan ka han chho va. Ka thianpa chu a lo in peih sa diam tawh avangin kan chhuak nghal. Bike a kan tlan lai chuan min rawn call in kan thleng tawh em tih min zawt a. Thleng nghal a ni mai, nangni in rawn thleng dawn tawh em ka ti a. An lo thlen ve tep tawh thu a min chhan hnuah kan inbiakna chu kan ti tawp a. A dahna a bike kan dah fel hnuah Millennium Centre lamah kan inzui chho va. MC kawtah ka thianpa chu thut tirin MC opposite a ka hmelhriat te fast food dawr lamah ka kal nghal vat a. Ka thianpa chu chhan neiin ka thut tir a ni. Fast food dawr atang chuan a chhuk zawngin ka mi hmuh tur chu ka en thla ang. Fast food dawr a ka han lut chu a thawktu ten enge ka duh ang tih min lo zawt vat a. Ka thiante lo thleng ve phawt se kan sawi dawn nia tiin MC kawt lam en thlak theihna turah chuan ka thu a. Ka thiante zingah phone kal tlanga an hmel hriat chawp, a hnuah inngaizawng a, inhmu, an rin ai daih a lo hmelchhia, an biak zui peih tawh lo an awm nual tawh a. Chutiang chu tawng ve thei ka ni tih hre rengin he fast food dawrah hian ka lut a. He hmun atang hian ka mit hman thiam zawk hmangin ka mi hmuh tur chu ka lo sniper thla dawn a ni. Inngaizawng kan la ni lova, thian ang mai kan la ni. Mahse, lo enthlak hmasak kha tha ka ti hrim hrim a ni. Thian ang mai la ni mah ila, a lo hmelchhiat viau chuan MC kawta thu ka thianpa chu a tangkai dawn. Mahse, engtin tak nge ka hman tangkai dawn tih a inhre lo. Fast food dawra ka thut atanga minute sawm vel a ral tihah ka phone a lo ri a, Muanpui a ni. Khawiah nge in awm? Kan lo thleng tawh a, a ti a. A ni maw? Khawiah nge in awm? Ka ti let ve a. Hei, Israel point chhaka step ah khan kan lo chho mek, kan lo thleng nghal a ni mai, a lo ti a. Eng ang kawr ngei hak, i thawmhnaw rawng eng e? ka ti a. Chutiang eng atan ngei tih mak tih hmel tak hian a lo ti a. I, ka zawt mai mai che mawle, in thil lei tur in lei vek tawh em? ka ti a. La lei nang, bus atangin kan chhuk a, hei, kan rawn chho nghal a nih hi. Engtik laiin nge kan lei ang? a ti a. A thawmhnaw rawng leh inchei dan ka hre lo va, amah ka hriat hran theihna tur chu phone a hmang mek chu a ni. Chumi a nih avang chuan phone a dah mai loh nan biak khawmuan ka tum a, mahse zawhna mawl mang tak ka lo zawt palh a ni. A ni tak e, in lo thleng dawn tawh em? Ka la ti hram a. Aw, hei thleng nghal, khawiah nge in awm? A lo ti a. Chutih lai chuan MC hungna lut mek, hmeichhe tleirawl pahnih, pakhat zawk phone-a mi be mek te chu ka zuk hmu a. Chu ka hmeichhe hmuh chu amah nih ngai chuan a hmeltha tih ka chiang. Phone-ah biak lai a nei a. Thian pakhat kalpui a neih bawk avangin a nih ngei ka ring bawk. Amah chauh ni lo, a thiannu tak pawh chu a chhe lo tih ka hria. Ka thianpa tan a tha viau dawn e. He ka mit hi ka ringhlel ngai lo. Awle, pawnah khan lo awm rawh u, kan lo kal ang tiin fast food dawr atang chuan Kan lo kal leh ang tiin hmanhmawh taka tlan thlain ban phar chunga motor kawng cross in MC kawt lamah chuan ka tlan a, ka thin a phu dut dut in ka hria. An dinna ka han thlen chuan Hei, min lo nghak rei tawh em? ka han ti ngawt a. Minute khat pawh min nghak tling lo tih kha ka hre reng sia. Sawi tur kha a vang ve bawk em a ni. Chutih lai chuan ka thianpa chu a lo phei ve a. A thiannu zawk chuan, Rei lo ve, a lo ti a. Amah Muanpuii erawh min enin a nui zeuh a. Hmun leh hmunah a lo hmeltha leh zual. A hmelthain a lang chinah a vun pawh a mam nalh tih ka hria. Chutiangin a pian pawh a chhe lo tih ka hmu leh zel. Measuring tape in teh dawn ila fit nga leh inchi nga a hlat ka ring lo. Kan inhmeh viau dawn e, kan ti rilru nghal ngawt a. Inril a ṭam em, thil kan ei dawn em ni ang, ka ti a. Muanpuiin min chhan mai lo avang chuan a ṭhiannu zawk chuan, Kan ril pawh ṭam lo, a lo ti a. Ni e, dar 11 vel chauh a la ni a, kei tak pawh ka ril a ṭam lo. Muanpui zawk chu phone a kan inbiakin sawi tur a ngah thin nen, engati nge a ngawih reng le ka ti a. A hmuh tum ang ka lo ni lo a ni mai thei. Enge ka sawi ang aw? A changtupa ber ka ni tlat a, ka tawng zel a ngai a ni. A nih, in mamawh leihna ah chuan kan kalpui ang cheu ka tih hnuah thianpa nen chuan MC chhung lamah kan lut zui a. Kalpa chuan Muanpui bik chu a ke chhe a dik em? A ban vai ang i lem tih te ka en dik vel bawk a, selna tur a awm lo ve. A mawng bawr erawh chu amah hrim hrim chair lam a nih vang nge a te deuh em aw a tih theih a. Mahse, Miss leh model lar tak tak te pawh an mawng bawr a lian kher hleinem tiin ka inhnem leh a. A thiannu mawng bawr lam ka en ve leh a. Muanpui mawngbawr lakah chuan sawntlung ang mai a ni. A sa tha lai zawng zawng a mawng a bet emaw tih mai tur khawpin a vum tha a, a bu ka rit ngawt ang le. Hostel an hman tur lotion leh hmai hnawih dang, sahbawn leh shampoo, surf leh perfume te an lei hnu chuan. Ka tih tlat avangin MC-a fast food-ah chuan kan paliin kan lut a. Ka thianpa nen kan thu dun a, lehlamah an ni thian dun. Eng eng emaw sawiin kan thil ei pah chuan kan titi a. Muanpuii chuan zawhna bak a chhang lo. An hawna tur City Bus Stand lam pana kan kal laiin Muanpuii chuan, I thianpa chapal tur chu in lei tawh em? tiin min be ve hlawl mai. Aih, la lei lo, nakinah a ni mai tiin ka lo chhang vat a. Bus stand kan thlen hnu chuan ni dangah kan inhmu leh thin dawn nia tiin kan invai liam ta a. Bike kan dahna lam pana kan kal pah chuan a tu zawk kha nge ka thianpa chuan a lo ti vat a. A chair zawk kha hmeltha i ti ve tho vem ka ti a. A thiannu kha a single angem le? A khal nalh khawp mai, lunglei mi ve tho a mi a lo ti a. Chu a mawng lam hlir i lo en leh a ni maw? Nui chungin ka ti a. In kan thleng a, ka inthlak zawh a, mu chungin kan message hlui te chu ka chhiar mai mai a. Kan message atang chuan inngaina tak kan ang. A taka kan inhmuh hnu hian engtin tak ni zel ang i maw? An thleng tawh em tih vel zawh a biak ka duh viau nain enge rilru hriat ve ka duh avangin ka be leh ta lo. Zan lam ka mu tlem bawk nen ka lo muhil hman leh pek a, ka harh meuh chuan zanriah ei a lo hun dawn tawh. Ka harh rualin ka phone bawk chu lain a message emaw miss call emaw a awm em ka en a, mahse company atanga ka dawn message chauh lo chu Muanpui message emaw miss call emaw reng reng a awm lo. A mipa hmel huat chi ka lo ni mai thei a ni. Mahse, a hmel tha tih chi ka ni lo emaw, sual hmel min lo tih pawh ni se, inngaizawng kan la ni si lo va, thian anga min la biak tho chu ka ring bawk si. Inkhel awm zan a nih avangin lehkha pawh chhiar lovin inkhel ka en a. Inkhel ka en zawhah ka mut dawn thleng pawh chuan Muanpui atangin message emaw, Khawl emaw ka dawng ta reng reng lo. Dar 11 velah mu tawh em tih hi ka va thawn ta tawp a. Lehkha kan chhiar zo kan mu ve dawn chiah. Min be peih tawh lo emaw ka lo ti hman asin tih hi a rawn thawn nghal vat a. Ehe, a fuh dawn e tiin min be peih tawh lo zawk emaw ka lo ti asin. Vawiin kha i hmeltha khawp mai kan ti zeuh bawk a. Ka hmelthat loh kha nang alawm hmeltha pa bawk si tiin nui lem hi a rawn dah bawk a, a hit chho dawn e. Tak tak maw tiin ka reply a, umm tih ringawt hi a rawn thawn let. I hmeltha daih zawk, vawiin kha i van tawng duh lo tak ka tih chuan ka lai ve alawm tiin nui lem hi a rawn thawn tel leh a. Ka phone in a support ve lo nge? Nui lem hi thawn ve ka duh a, mahse a ngaihna ka hre lo. Engvangin ka han ti a, ka lai a ni tawp mai a ti ve. Hmelthan lai ngai hleinem ka tih leh chuan i hmeltha daih zawk a ti leh mai a. Ani hmeltha min ti ve tho a nih chuan inngaizawng ve ila ka han ti a. A ho e, eng atan nge kan inngaihzawn ang a rawn ti a. A ho lo, ka duh che alawm ka ti tawp. Bialnui nei tam awm emai a tih chuan, Bialnu nei ila ka duh che ka ti dawn hleinem ka ti ve a. I nei tho vang a rawn ti leh. Ka nei lo ka tih chu a mak emai tiin ka va thawn let a. Enge a makna tiin min rawn zawt a. A, ka duh ve lo che ti mai rawh, min duh lo va nih kha ka tih chuan ka duh lo che ka ti a mi a rawn ti a. Hmeichhiain ka duh lo che ka ti a mi an tih tawh chuan ka duh che an tihna a ni. Chumi zan atang chuan inngaizawng kan lo ni ve ta reng mai. Ka bialnu a nih hnu atang chuan mate ti ngatin ka ko tan ta bawk. Nitin leh zan tinin a hun awl nei apiangin message in kan inbe ta thin a. Kan inngaihzawn tak avang mai chuan ka ngai thar ta em em bawk. Zan mut dawnah mang tha ka hmangaih che tiin kan inmang tha a. Zingah good morning ka hmangaih che tiin kan inlawm leh thin. Hmangaihna chu kan thupui ber a ni. Kan inngaihzawn hnu atangin a chanchin leh an chhungkaw chanchin ka la hriat loh te ka hriat phah zel a. A pa chu missionary niin Chakma ramah a nu nen an awm a. Ani chu a nu leh pa te fa neih chhun a ni. A nu leh pa te rawngbawlna avanga Chakma ram an awm daih avangin Lungleian in chu a ni a pi leh a pu ten an nghahsak thin. Pawl khat atanga pawl sawm thleng chu Lungleiah kalin pawl sawm a pass hnuah Aizawl lamah a lo zir zawm leh ta a ni. Lungleia awm lai chuan exam zawh te hian a nu leh pa bulah a kal fo tih a sawi bawk. Chawlhni apiang hian khawlin kan inbe thin a, zantin inbe thin kha khawla kan inbiak leh te hian sawi tur hi a hre tam em em thin a. A sawi apiang chu ngawi rengin ka lo ngaihthlak sak thin a, chu chu a lawmna pakhat a ni. Ka aw chu nalh a tih thu leh ka hmel a hmuh hma tang rengin ka aw ringawt pawh chu a ngaihzawn tawh thu te a sawi ve a. Ka awi lo ve a, i aw nalh ka ti avang maiin i sawi ve a nih kha ka ti a. Ka ti tak tak alawm, khatia number hmeh sual avanga ka rawn biak palh che atang khan I aw nalh ka ti tawh. A nalh mai bakah zun a nei telin ka hria. Ka sawi tak ang khan khami ni khan thalai te kan hnatlang a. Nilengin hnatlanna ah ka bengah ka pi tia i thusawi ngei awm deuh kha i aw nalh ka ti em avangin ngei phal lovin a cham rengin ka hria a. Zan lamah ngaihdam dil che chhuan lamin ka rawn biak phah ta reng che a nih kha a lo ti a. Ani chuan aw avanga inngaizawng kan nih ta ber chu a, kan pahnih aw chu fakin awm rawh se ka ti a. A chang chuan ka uang thusawi thenkhat hi za em emin a nuihpui thin a ni. Chuti chuan hun a kal zel a, Christmas kan hnaih tawh avangin school khar a ni tawh hlawm a. Min bazar pui rawh a ti avangin Aizawl bazar mipui zi nuai nuai karah chuan kuta inkai rialin kan inzui a. Amah hmel thain a hleitling a, a thawmhnaw hak a inhmeh bawk si. A kuta kaitu nih chu a nuam hliah hliah a, ka zahpui lo chiang a ni. A tul lo tia min leisak lo tura ka ti chu duh lovin kawrlum pakhat min leisak ve a. Ama rawng thlan ngei a ni bawk a, ka ngai hlu hle. December ni 22 ah Aizawl chhuahsanin Lunglei lamah Christmas hmang turin a kal a. Lungleiah chuan Christmas hmangin kei Aizawlah ni 22 ah Aizawl a chhuahsan a, January ni 11 ah Aizawl lama lo chhuk leh tur a ni. Khami hun leh ni December ni 22 leh January ni 11 inkar kha ni 21 ka hman tawh ah chuan rei ka la tih ber a ni. A chhan chu a kaltu ka tang khan a lo let leh hun ka nghah char char vang a ni. Nitin leh zan tina ka ngaihthu ka hrilh hnu chuan a lo thleng ve leh thei hram a. A lo thlen zan hian a tuk lama hostel-a luh leh mai dawn avangin Ka thianpa bike hawhin ka va rim a, inngai leh inngaitawn len chu a nuam duh a ni. A chhungte mut reh hnu chuan va thut hnaihin ka ngaihzia sawiin a hmui thianghlim tak chu ka fawhsak a. Duhtawk ka ngah hnuah kuah pahin hostel-a a luh hnua ka ngaihdan tur zia chu ka hrilh leh a. Ani chu ka duh ngawih ngawih a, Ka bula awm reng theih nan ruk haw mai te ka duh a, mahse a ni thei bawk si lo. Mate, i motor chuanna i chau awm si a, ka va haw tawh ange tiin dar 12 dawnah ka hawsan thei hram a ni. A ngaite bawkin hostel-a luh hnu pawh chuan sms hmangin kan la inbe chhunzawm zel a. Thla khat hnuah exam ka nei tawh dawn tihah zan khat chu I exam a hnai tawh si a, Sunday ah chauh inbe tawh rih ang aw a lo ti reuh a. A sawi dik ve reng, ka zirna rilru ka pek theih nan ka biak tlem deuh a ngai a ni. Mahse, kan in text te reng reng hi a tlangpuiin zan dar 11 hnu lamah leh break an neih lai te a ni thin a. Ani ka biak avangin lehkha zirna hun ka nei lo chu a ni chuang lo. Mahse, ani pawh kar khat hnua exam tan ve tur tho a ni a. A exam turah rilru pek a duh pawh a ni thei tiin chawlhniah chauh inbe tur chuan kan inrem ta a. Exam a hnaih tawh tlat avang chuan lehkha tha taka ka chhiar theih nana. Ka patea'n surprise visit a lo neih thut thin avangin kei pawh ka inchhiar uluk ve viau mai. Lehkha thiam thei lo lutuk ka ni lova, ka zir tha thawkhat viau bawk a ka inhriat avangin exam pawh ka huphurh vak lo. Exam zovin hostel atangin a chhuak tawh a, Exam ber a zawh tawh hnu chuan haw nghal mai kha a duh a, mahse keiin la cham turin ka ti a, a rilru a buai ve khawp mai. Ka tih tlat avang chuan kar khat a cham a, mahse lehkha zir a ngaih tlat avangin vawi khat bak kan inhmu thei chuang lo. Exam kan zawh hnu chuan ka ngai lutuk chu Chakma rama han kal ve mai kha ka duh a. Lungleiah zawk awm sela chuan eng emaw chhuan lam siamin ka kal hrim hrim ang. Exam kan zawh atanga kar khat hnuah zan khat chu ka patea'n I nutei pa te in sak va pui ve rawh aw a ti a. Ka patea nupui pa te hi hausa ve tak an ni a. Aizawl khawchhungah in tha tak pahnih an nei tawh a, tunah a pathumna tur an sa leh mek a ni. Ni hnih khat ka pui anga a tawk mai tura ka ngaih laiin thla khat dawn chu ka thawk ve ta reng mai. Ni thum ka thawh hnuah chawi laiin ka thawk peih tawh lo a lum si, ka thu vek dawn alawm tiin ka thawh peih tawh loh thu ka sawi a. Chutih lai tak chuan ka patea lo lutin, Peih lo sawi suh, inah awm la engei tih chuan ang a lo ti a. Faro berin a tih chuan Aw le, aw lal ber tih kha a ni leh mai. Ka nu leh pa te reng reng pawh ka patea sawi apiang an amen ve zel avang chuan ka hua a, ka patea chu an hlau tlatin ka hria a ni. Ka patea hi ka pa te unau zinga naupang ber niin a ute hian an duat thin hle a, an unau zinga zirsang ber a lo ni leh zel nen a thu pawh a duh thin hle. Naupang ber a nih avangin a tlangval hnuah pawh a pangchanna a la thlah lo tih an unau an awm khawmin ka hmu thin. Kan exam result a chhuak a, second division-ah ka pass ve hlauh mai. Zirnaah tui viau lo mah ila, pawl 12 ka pass tum kha chuan lawm tak ka ni. Ka pass tih ka hriat veleh Muanpuii chu khawlin ka pass thu ka hrilh a. Ka pass avang chuan min lawmpui ve hle. Ka lawmpui lutuk che, remchang hmasa berah ka pass nen kan lawm rual dawn nia a lo ti a. Pawl 12 ka pass chu ka chhungte pawh an lawm ve hle. Chhungkaw chaw ikhawm neiin ka pass chu kan lawm a. Lawmthu sawina tawngtai kan neih dawnah ka patea'n thu a sawi a, zirna pawimawh zia a sawi hrep hnuah zirsan ringawt a tawk lo va, tawngte pawh thiam a ngai. Kan ramah lehkha thiam, mahse, English a tawng thei miah lo, Hindi thiam bawk si lo an awm nual mai. Lehkha thiam anga inchhal, sap tawnga tawng thei lo nih te pawh a zahthlak tia sawi zelin Delhi lama college ka kal tur thu a sawi daih mai. Kei min rawn ve phawt ula, in duh duh danin ka awm dan tur in rel ziah mai. Ka peih lo, Aizawlah ka zir zawm dawn tih mai kha ka duh a. Mahse, chutiang ka sawi ngam der bawk si lo. Faro berin a sawi chu ka nu leh pa ten tha leh dik an ti leh viau dawn tih ka chiang. Muanpui hlata ka awm tur mawlh chu ka ngai ngam lo a ni. Chawi khamah Muanpui chu khawlin Delhi lama ka kal tur thu chu ka hrilh a. Enga ti thut nge a hmain i sawi ngai bawk si lo a lo ti a. Ka patea'n a sawi ve chauh alawm. Mate, ka kal hmain in hmu ngei ngei ang aw. Aizawlah i lo phei hman angem ka ti a. Engtikah nge i kal i rin ka lo phei dawn nia a ti a. Engtikah nge kan kal dawn pawh ka hre lo. Ka patea'n min hruai ka ring. Kan chhuk hun tur ka lo hriat tir leh ang che tiin kan inbiakna chu kan ti tawp a. Kan kalna tur ticket kan tih fel hnu chuan Mate, kar leh mai khian kan chhuk tawh dawn a, lo phei ve tawh la tha ang ka ti avangin kei min hmu turin Chakma ram atang chuan a lo kal vang vang a. A lo thlen zanah a thlenna inah ka va kal a. A chhungte mut reh hnu chuan inthlahlel takin kan inkuah a. Kan inthen rih dawn avang chuan lung a leng lawk a, sawi tur kan van dun khawp mai. Kal loh mai a ni ka duh, mahse ka chhungten an ti tlat bawk si a, i tel lo chuan rei ka awm theih pawh ka ring lo ka ti a. A ngawih vang vang hnuah kei pawh rei tak ka hmu lo tur che chu harsa ka ti ve tho asin. Mahse chhungte thuawi a tha ber a ni. Tlang leh mual zau tak tak ten min dang mah se la, nitin kan inbe reng thei dawn alawm. Tin, engtianga hla ah pawh awm mah la, kei chuan ka thinlai rukah hian ka vawng reng dawn che a, engtikah mah ka thinlung atang hi chuan ka kaltir lovang che, a ti a. A thusawi chuan hah ti dam sawng sawng mai. Ni e, nitin kan inbia ang. Kei pawh khawiah pawh awm mah ila, Ka thinlai rukah hian i awm ve reng dawn a, ka kalna piangah ka hruai ve ang che tia ka ngawih deuh vang vang hnuah chuan maw Mate, i hriat angin tawngkam thiam mi ka ni lo va, ka duhzia che leh ka hmangaihzia che pawh ka hrilh thiam thin lo che. Mahse, a bak awm thei tawh lo tur khawpin ka hmangaih che tih min hriat sak la ka duh a, chuan chan mai che hi ka hlau a. Ka chan loh nan che leh nakina kan inneih ngei theihna turin ka chhungte emaw, i nu leh pa te hriatpuina leh remtihna pawh tel lovin keimah thawh chhuah atang ngeiin kan pahnih atan inhualna zungbun ka lei ve a tiin zungbun chu ka la chhuak a. I remti anih chuan he zungbun hi bun tir che ka duh a ni ka ti a. Mittui tla lek lekin ka zungbun ken lai chu a en a. A hnuah mittui hnam teuh chunga ngawi rengin a kut mawi leh fai tak chu min rawn pe a. Ka buntir zawhah pakhat zawk chu la in min buntir ve bawk hnuah, Ka hmangaih che, thihna chauh lo chuan eng thil mahin min then suh se tiin a hmui nem leh thianghlim takah chuan ka fawhsak a. A tukah chuan kawmchhak te taxi in Lengpui Airport panin Aizawl kan chhuahsan a. A hmaah ka patea thuin a hnungah chuan Muanpui nen kan thu ve thung a. Ka patea hian ngaihzawng ka nei tih hi a lo hre ve tawh a. Mahse ka ngaihzawn chu tunge a nih tih a hre lo va, a hmu ngai lo bawk. Tun hi a vawikhat hmuhna a ni. Kan pahniha kan inthlahrun loh nan Muanpuii chu a zirna chungchang leh an chhungkaw chanchin te zawtin a be ve mawlh mawlh a. Kei pawh ka bialnu hmaah chuan a thianpa ang maiin min bia a ni. Airport kan thlen hnu chuan taxi atangin kan bag te la chhuakin kan chhuak a. Taxi fare a pek hnuah ka patea chuan Ka va lut hmasa ang, lo tlai suh aw tiin airport chhung lamah chuan min luhsan a. Ka bula ngawi reng a ding Muanpuii chu ka en a, kan inthen tur chu a hreh ve hle tih ka hria. Kan taxi chuan kan piah lama va intran pawh lo tlan let lehin kan piahah chuan a va ding a. Le, mate, i kal a hun, taxi thleng saw ka va thlah ang che tiin a kut a kaiin taxi lam chu kan pan a. Taxi awmna kan va thlen chuan, Khale, min chibai rawh le tiin ka kut ding lam chu ka pe a. Min chibai ta lo chuan inhnit feih feih chungin min rawn kuah ta zawk a. Ṭah ve mai kha ka duh a ni. Mahse, mi min hmutu an awm nual bakah mipa zawk ka nihna angin ka intipachang hram hram a. Mate, awm hlen tura kal ka ni hleinem, ka lo kir leh vat dawn alawm. Nitin kan inbe reng bawk dawn a, kha le, lut tawh rawh le, tiin taxi hnung lam kawngka chu ka hawn sak a. Taxi-a a luh hnuah driver hnenah chuan, Pakim, khawngaih takin ka thiannu hi an inthleng chu min thlahsak rawh aw tiin kawmchhakpa hnenah chuan a thlen inthleng min thlahsak turin ka ngen a. Aw le, tluang takin in kal dawn nia, taima takin zuk zir la, hlawhtling takin lo haw leh ang che. Kan kal nghal mai, nichina mite khan min lo nghak rei lutuk palh ange tiin taxi chu ti nungin an tlan nghal a. An lan thei chhung ka thlir hnuah airport chhung lamah chuan ka lut ve nghal a. Tluang takin Delhi chu kan thleng a, Delhi airport chhung atanga kan chhuak chu lum tak a ni. Lunglen leh khawlum chu a inrem lo hle. Mizoram House-ah innghatin a tuk atangin admission buaipuiin kan chhuak nghal a. Ka college admission kan tihfel hnu. Ka mamawh engkim min leisak hnuah PG-ah min dah lutin Delhi kan thlen atanga kar khat hnuah ka patea chuan min hawsan leh a. Ka awmna PG-ah chuan Mizo pakhat a lo awm ve hlauh mai. Lunglei mi a lo ni leh zel nen Muanpuii te khawpa tiin ka ngaina nghal hle. Muanpuii nen chuan nitin inbiain kan inngaihzia kan inhrilh thin a. Ka awm rei telh telh a, ka ngaih a zual telh telh maiin ka hria. Hun leh ni a ral zel a, Delhi ka thlen atangin kum hial a vei leh tawh. Thian thar ka chhar nual tawh a, Delhi hrim hrim pawh chu nuam ka ti tawh hle. Hetih lai hian Muanpui pawh a luhna ngaiah tho lutin chuta tang chuan pawl 12 a zo ve tawh bawk. Pawl 12 a zawh hnuah Lungleiah College a zawm a ni. Tum khat chu a classmate zingah amah lo ngaizawngtu an awm thu te min hrilh a. Muanpuiin min hmangaihzia chu ka hre chiang a, inhualna zungbun hial inbuntir tawh kan nih bawk avangin duhtu lo awm ve pawh ni se ka lungngai lo. Kan inkarah thihna te a thleng a nih ngawt loh chuan kan inthen mai mai ka ring lo va ni. Sakhuana avanga chawlh a awm chang te hian ka haw chak em em thin a. Ka nu biain, Nu, ka lo haw ve duh, ka thiante an lo haw ziah a nia ka ti thin a. Mahse, Bawia, i patea dil zawk rawh. Amah enkawl i ni sia tiin ka patea dil turin min ti ziah leh nghal. A phal dawn lo tih ka hria a, ka dil buai peih lo. Tuna ka college kalna senso zawng zawng hi ka patea min tumsak a ni a. Ka zir chhuah thleng min tumsak dawn nghe nghe a ni. Ka patea kha Shillong-a kum sawm chuang a awm chhungin vawi hnih chauh a haw a. Delhi-ah kum thum vel a awm leh a, vawi khat mah a haw lo. Chutiang tur chuan kei pawh min beisei ve a. Min hawsan leh dawn pawh khan i graduate hnuah i lo haw dawn nia min ti reng a ni. Second year ka zir lai a ni a. Muanpui pawh BFRCR a zir ve mek lai a ni. Zan khat chu min rawn biain chawlh kan neih lai a ni a, a nute bulah ka kal leh rih dawn asin. Chuan i exam tep tawh si a, inbe rih lo leh ang aw, a lo ti a. Hetiang hian exam kan neih dawn apiangin kan inbe lo ve maw, kan inbe tlem deuh thin a ni. Exam chu kan nei a. Ka chhang tha thawkhat viau pawhin ka hria. Exam ka zawh ni chuan ka call nghal a, mahse ka call tlang thei lo. Switch off a inti tlat mai. A pa te rawngbawlna khua hi signal a tha vak lo reng a, tum dangah pawh call theih loh chang ka ngah thin. Mahse tum dangah kha chuan not reachable te kha a inti thin a, tun tum erawh switch off a inti tlat mai. Thil dik lo awm a rinna te ka nei ta hial a, ka call tlut tlut a, a tlang thei lo va. Message ka thawn a, chhan letna a awm ngai hek lo. Chutiang chuan kar hnih hial a vei ta mai. Ka ngaihṭha lo chu ka buai khawp mai a, chaw ei a tui lo va, mut a tui hek lo. Zan khat chu Muanpui number aṭang ngei chuan message ka dawng a, hmanhmawh leh phur takin ka hawng vat a. A message ka chhiar zo chu chem hriam taka thina vih ang mai ka ni. Hmangaih dang ka tawng tawh a, chu chu pasal atan ka nei tawh bawk a ni. Min ngaidam ang che. Zungbun kha i awmna hmuna thleng turin ka lo thawn tawh a, kar hnih hnuah chuan i hmuh theih ka ring. Mi nupui ka ni tawh si a, min rawn biak tum tawh lo turin ka ngen bawk che a ni. Kei aia hmeichhe fel leh tha i tawn ngei theih nan duhsakna sang ber ka hlan a che. Mangtha leh Muanpui tih hi a lo inziak a. Awi harsa ka ti em avangin ka khawl nghal vat a. Mahse, neitu nei lo phone call ang hlauh a ni. Message ka thawn tlut tlut a, mahse, chhanna reng a awm bawk si lo. Ka rilru na lutuk leh thinrim bawk si chu awm ngaihna pawh ka hre lo. Hun rei tak ka lo tih tawh loh zu ka in phah ta ringawt a. Ka in tam telh telh a, rilru a na telh telh maiin ka hria. Chawhma dar sawm velah ka tho va, ka lu a na kher mai. Thu thar deuh a awm mahna tiin phone chu ka en a. Mahse, ka rilru tina tu a message hlui chauh lo chu lawmna tur engmah a awm lo. Inthiar pahin a message hlui te chu ka chhiar a, hmeichhe rinawm lo. Rilru nghet lo i lo nih hi tiin ek inchhungah chuan ka phun vak a. Ka luna bawk si chu inbelh law law ila a that ringin zan lama ka inbang chu ka inbelh teuh a. Ka kai leh hnu chuan mu chungin a message hlui eng emaw zat chu ka chhiar leh zel a. Ka chhiar tam telh telh a, ka thin a rim telh telh mai. Ka rilru na leh thinrim lutuk bawk chu message ka ziak ve tan a. Hmeichhia, i lo tenawm khawp mai. I rilru a nghet lo va, i tluang dawn chuang lo. I pasal chu Chakma ni em? Chakma ram nuam i tih danah i pasal pawh Chakma ni hrim hrim. I pasal nen in fa hmasa ber mit a pahnihin kal rawh se tih leh a dang ka ziak teuh mai. Chutia thu bawlhhlawh tinreng nen an chhia ka lawh chu nuam ka ti tlat pek a. Mahse, ka la duh tawk lo. Insiamin ka insiam zawhah ka tlak leh pawp a. Rui deuh chungin auto rickshaw laiin college library lamah ka tlan a. Library chu thlengin a nghaktu hnenah Anchhe bu a awm em? tiin Anchhia inziahna bu min pe turin ka ti a. Muanpuii chu anchhia lawh ka duh a, ka anchhe hriat ka thawn zo tawh nen a buin ka mamawh a ni. Ni danga ka tlawh fo a ni a, ka awm dan chu ma ka ti hle. Anchhe lampangin ziahna bu awmna chu min kawh hmuh ve mai bawk a. Rui thle buan buan chungin lehkhabu chu ka keu a. Mahse ka rui lutuk chu ka chhiar hlei thei lo. Pumrua ka in ka nih tlat avangin ka lo rui leh lutuk chu library chhungah chuan ka lo chat thla daih a ni awm a. Ka harh leh chuan room pakhatah hian ka lo mu reng mai. Khatia ka chat thla kha miin min hmuh tam hmain chu college-a lut ve tho Mizo pakhat hian min lo hmuhin a inluah lamah min lo hruai a lo ni. College atangin explanation call ka dawng nghal a, warning min pek hnuah campus chhunga rui chunga ka luh avangin pawisa min chawitir hnuah min ngaidam a ni. Mizo hming ka ti chhe lutuk chu ka zak chem chem mai. Chuta lut ve Mizo te hmai zah a na duh hle bawk. Ka harh fim hnuah ka message thawn te chu ka en leh a, pawi ka ti vawng vawng mai. A rilru a na hle ang le. Min phatsanin pasal dang nei tawh mah se, khatiang thu bawlhhlawh leh ṭhing tak tak kha chu thawn tur ka ni lo va sin mawle. Mihring mihrinna atang pawhin a mawi lo. Ngaihdam dil ngei tha a hriain hetiang hian ziakin ka thawn a. Muanpui, ka ruih laiin thu bawlhhlawh tak tak ziakin ka rawn thawn palh che a ni. Min ngaidam hram ang che. Chuan nupa hlim tak ni zel turin ka duhsakna sang ber ka hlan a che u. Tun atang chuan ka tibuai tawh lovang che, tiin. A sawi ang ngeiin kar hnih hnuah ka zungbun pek ngei chu ka hnen a lo thleng leh a. Zungbun ka hmu chu bang nghengin ngawi rengin mittui a luang a. Kan hlim lai ni te ngaihtuah letin lung a leng vawng vawng mai. A khing lehlam buntu an awm leh loh takah chuan ka bun lai pawh chu la thla vein lehkha ka tuam that hnuah suitcase mawngah ka dah ta a. Ka mut lai te hian ka ngaihtuah leh thin a, Muanpui kha ka hmangaih em em a, a nat pawh ka phal ngai lo va nih kha. Tunah pasal nei tawhin a hlim em em in ka ring a, ka hmangaih a hlim a nih chuan ka hlimpui tur a ni lawm ni. Chu chu hmangaihna awmzia pawh niin ka hria. A chang chuan hmangaih a dam theih nan hmangaihtu hi a tuar a ngai thin reng a ni. Lalisua ngei pawh kha a hmangaihte kan dam nan hmangaihna vangin a nunna hial a hlan a nih kha mawle. Rilru na hle mah se. Muanpui, fanau maltluan chawiin rei tak dam la, hlim reng ang che tiin rilruin duhsakna ka hlan mawlh mawlh a. Rilru thar puta hmeichhe dang han melh ka tum ve thin a, mahse ka la thei lo va ni. Duh dang chu ka tawng mahna, mahse hmangaih dang tawng leh tur erawh chuan hun a duh ve ngawt ang le. A chhan chu pakhat hnenah a zawng zawngin ka lo hlan tawh si a. Hun her zel chuan rilru natna leh lunglenna te pawh a her liampui ve zel mai bawk a. Khuareiah chuan Muanpui leh kan inkar pawh ka theihnghilh ve mai ka ring a ni. Mahse, khuarei em hi chu a rei ve em bawk a, Nghahchhuah ni ka nei thei dawn em ka hre lo. Pathian zarah kum li dawn ka awm hnuah college chu ka zir zo ve ta. Ka pianna leh seilenna Aizawl khawpui panin boruakah ka leng delh delh a. Thlawhna atanga lang Mizoram lui leh tlangte chuan engtin emaw tak ka lung min len a ni. Lengpuiah kan tum a, ka nu leh pa leh ka naute pahnih, ka patete nupa leh an nautete nen chuan airport pawnah min lo lawm a. Min hmu chu lawm tak an ni. Kan inchibai lawp lawp hnuah ka patea te motor ah zawk chuan ka thu lut a. Kan la tlan chhuah hma chuan kum li dawn kal ta a, Muanpuiin mittui nena min kuahna hmun vel chu ka en a, lungte pawh a leng leh mai dawn alawm mawle. Tluang takin kan in kan lut a, thian thenkhat leh thenawm khawveng min lo lawmtute nen chuan kan inchibai lawp lawp a. Ka thanawm ka hriat loh laiin I va lian tawh ve, vai chawi ngei a ni maw min titu an awm nual mai. Vanneihthlak takin Mizoram ka thlen hlim a, Indian Postal Recruitment Exam a ka inziak chu ka tling ve hlauh mai. Ka pate thu zawma ka tih hram hramna chuan tun dinhmun hi min hruai thleng a ni. Hna ka hmuh avanga lawm ber pawh ka pate tho niin ka hria. Chhuan pawh min chhuang hle bawk. Ka hna ka zawm atangin thla li vel chauh a la ni. Tlai khat chu chhungkaw chaw eikhawm kan neih laiin ka patea'n hnai nei tawh a, naupang lutuk i ni tawh lo bawk a, nupui neih lam hi ngaihtuah hun viau tawh lawng maw? a ti a. Ka chhan hmaiin Kan thawhpui pa farnu Zampui nen inhmelhriat ula a tha ang. Nikum khan HBC atangin college a zo vein ka hria, hmeichhe fel tak a ni a lo tih zawm a. Ka nuin eng venga awm nge hna nei tawh em tih a zawhna chu Lunglei khua an ni a, mahse hetah a u bulah a awm tam zawk, hna chu a la nei lo tiin a chhang a. Ka patea chu Muanpuii nen kan inngaihzawn kha a hre ve reng a, kan la ni em tih tal pawh engati nge min zawh loh le ka ti rilru a. A ngaite bawkin ka patea rawtna chu ka nu leh pate chuan an lo thlawp viau leh nghal. Min hmangaihtu leh ka tana tha tura ngaihtuah thintu ka patea sawi ang chuan ka awm ngei a ngai a ni. A thianpa te in chu min kawh hmuhin a mova tana a duh Zampuii chu ka va rim ve a. A sawi ang takin a lo felin a hmel pawh a tha khawp mai. Chumi zan atang chuan a khat tawkin an inah chuan ka va leng ta thin a. A changin kan inah te a lo leng ve thin bawk. Ka chhungte pawhin fel an tiin an ngaina hle. Nikhat chu office a hna ka thawh laiin Tuemawin ka hminga min ko ri ka hria a. Office ah hian ka nihna sang lo mahse mite hi an felin mi an zah thiam em em a, Sir ti emaw, ka pu ti emaw hlirin min ko thin. Ka hming ngeia min kotu chu ka en vat a, ka hriat tawh hnu a ni tlat mai. Mahse engtia inhria nge kan nih tih vel ka hre chhuak zo tawh tlat lo. Chutih lai chuan ka bulah a lo ding tawh a. E, i dam thin maw? Ka lo ti vat a. Dam alawm, hetah hian i lo thawk reng a ni maw? A ti a. Aw, a nih hi, ka la thawk rei lo tiin thutna kawh hmuh pahin, Khatah khan lo thu rawh, enge ka tihsak ang che? Ka ti a. Lehkha them pakhat hi min pe in, Kha kha lo thleng tawh tur a nia, mahse ka la dawng bawk si lo. Hetah hian ka rawn zawng a, Thawktuten a awm lo an ti leh bawk sia, a ti a. Lo nghak lawk rawh aw, tiin ka hma computer ah chuan a number chu tracing ka tihsak a. A lo thleng tawh ngei mai, enge in veng kha tiin an veng ka zawt a. An veng a sawi hnuah in veng lama deliver tu kan zawt dawn nia tiin an veng lama deliver thintu chu ka ko lut a. Sir, enge ni ta? tiin pa pakhat hi a lo lut a. Ka computer a thil chu hmuh tirin, Hei hi a lo thlenna rei tawh a ni lawm ni? I deliver tawh em? ka ti a. Aw, sir, a lo thlenna rei tawh. Hmannia ka deliver khan an lo awm lo va, naktukah ka deliver ang ka tia, a ti a. Engati nge naktuk kher? Vawiin te, nimin leh nimin piah lam te enge in tih? A reng reng thuin min rawn dawrtuten thil an rawn zawhin tha takin lo dawngsawng ta che u tia ka sawi zel tur chu. Sir, ka tihpalh lutuk, ka va lang a, ka rawn pe nghal ange tiin a chhuak nghal vat a. Ka hma thu hnenah chuan kan fel lo avangin kan ti buai hrep che a nih hi, min ngaidam dawn nia tiin ngaihdam ka dil a. A pawi lo, ngaihdam dil a ngai lo a lo ti vat a. Chutih lai chuan a thil tur chu an rawn pe nghal a. A thil a lak hnu chuan, Ka lawm lutuk aw, ka kal nghal mai dawn tiin a ding a. Awle, keini pawh le ka lo ti vat a. Kal nghal mai tur anga insawi kha a thu leh a. Eng thil nge ni ta ka lo ti leh vat a. Amah chu ka hre chiang tawh lo tih a lo hria ni ang a insawi a. E khai, Muanpui ka hmuh hmasak ber ṭuma a kalpui a ṭhiannu Sangpui ka ṭhianpa duh lo tu kha a lo ni reng mai. A lan dan a lo dang tawh lutuk a, ka hre chhuak zo tawh lo a ni. Thil tam tak min hrilh a, a sawi zo chu ka mittui ka dang zo lo. Muanpui, a va pawi vawng vawng tak em? Kan inah chuan ka pate te nupa leh Zampui te nen zanriah kan ei ho leh a, kan hlim dar dar hle. Heti hian Zampui hi a u nen kan inah chawn rawn ei fo thin reng a ni. Zingdar rukah Aizawl chhuahsanin Lunglei lam panin ka patea karin kan tlan a. Ka bula thu Zampui chuan ka motor khalh lai chu Inneihsawmna lehkha kan siam tir hi a tlem lo vang maw? Khaw danga kan chhungte pawh sawm ve ka duh a nia, a lo ti a. A hnunga thu Sangpuii pawh chuan, Nia, a tlem ka ring, kei pawhin sawm duh ka ngah a nia, a lo ti ve a. Lungngai suh u, Lungleiah kan xerox teuh dawn nia ka ti chu an pahnihin an nui a za hle. Ka tawng tam lo nain fiamthu hi ka duh ve a, chu chu ka thiante leh Zampuii ngei pawhin min ngainat em em chhan a ni. Tluang takin Lunglei chu kan thleng a, a remchang laiah dingin kan chhuk a. In pakhat chhunglam lan theihna hmun pakhatah ka han thu a, Sangpuii chuan inneihsawmna lehkha pakhat chu la in in pakhatah hian a lut dawn a. Chu Sangpuii luhna tur in chu an awm lo nge a reh thiap mai. Mahse tukverh lah chu a inhawng vek bawk si. Khua a lum ve a, an mu a ni mai thei. Kawngka kik pahin Sangpuii chuan, Muanpui, in awm em? a ti a. Chu veleh pindan pakhat atangin Muanpui ngei chu lo chhuakin kawngka chu a rawn hawng a. Muanpui ka hmu chu rilruana vawng vawng mai. Zungbun ka bun tirna kut mawi tak kha a lo nei tawh reng reng lo. Ka mit hmuh chuan kan taksa leh nunna kan engkimah hian thu kan lo nei lova, Pathian thu vek a nih zia min hriat tir a ni. Tun hma tanga lo kawm tawh Sangpuii a hmuh chu lawm tak a ni. A kut tha zawk hmangin zaizirin Sangpuii chu inchhunga lut turin a sawm a. Thil dang a zawt nual bawkin ka hria. Mahse, enge a sawi ka hrethiam lo. A aw mawi tak thin pawh kha a lo hloh zo ta a ni. Sangpuii chuan, Ka nute inah ka va kal phawt ang a, zanah ka lo leng leh zawk ang. Ka ngai thin lutuk che nia. Ih maw, Muanpui, Joseph-a khan nupui a nei dawn asin, a ti a. Chu veleh Muanpui hlim hmel chu a danglam nghal. Sangpui bawk chuan a ken lai inneihsawmna lehkha chu Joseph-a chuan nang pawh a sawm ve che a tiin a pe a. Inneihsawmna lehkha a pek hnuah a nih Muanpui ka va kal phawt aw tiin a kalsan a. Muanpuiin BFRCR a zir kumah let leh lawk ila. Khatia college chawlh an neih khan a nu leh pa te hnenah awm rih turin Chakma ramah a kal leh a. An fanu neih chhun an hmu chu a nu leh pa te pawh an lawm khawp mai. A nu leh pa te hnen a thlen atanga ni hnihnaah a pa rawngbawlna kohhran thalai te chu sum tuak nan rawra chhu turin kuari awmna lamah pick up hmangin an tlan a. A nu leh pa ten kal ve tur an tih angin an zingah chuan Muanpui pawh a tel ve a ni. Vanduai thlak takin chuan chuanna pickup chu kawngthlangah a tlan liam hlauh mai a. Thi an awm lo va, hliam erawh an awm nual mai. Hliam zingah chuan Muanpuii chu a zual ber niin Pickup body in a delhna lamah a kut vei lam a chan a. A insawhna lamah a hrawk dawt sawhchhe bawkin a tawng theihna a hloh ta bawk a ni. Damdawiin a awmin a hliam te chu zawi zawiin a dam ve zel a. Mahse, a rilru erawh a bak awm thei tawh lo tur khawpin a na thung a. A na reng tawh dawnin a hria a ni. A rilru na beidawng lutuk bawk chu a nunna hial lak a duh a, ven reng ngai khawpin a khawsak phah a. Chutianga rual ban lo ang hiala a inngaihna chuan mahni insitna nasa tak neih tirin a hmangaih ngawih ngawih tan pawh tling zo tawh lovah inngaiin thutlukna harsa tak a siam a, a hmangaih chu pasal a neihsan thu a thawn ta a ni. A bialpa lo hre ve tu a thiante hnenah pawh a hmangaih lakah chuan a chanchin chu zep tlat turin a ngen bawk a. A thian tha ber mai Sangpui chuan a ngenna chu pawisa zo lovin min hmuh hmasak berah engkim min hrilh ta vek a lo ni. Sangpui kal liam hnu chuan inneihsawmna lehkha nen chuan inchhungah lut lehin inchhungah chuan a kuta inneihsawmna lehkha chu mittui tla zawih zawihin a hawng a. Chu inneihsawmna lehkha ah chuan hawrawppui ngatin Joseph Lalchunglura Waits Zomuanpui Sailo tih a inziak a ni. A chhiar zo chu rang takin a lo tlan chhuak leh nghal a. Chutih lai chuan pawnah ka lo ding a. Min hmu chu mittui tla zawih zawihin min rawn kuah chawi a, nghet takin ka kuah let ve a. Ka rilru na leh lawm bawk si chu sawi mai tur pawh ka hre lo. Sawi tur hria pawh ni ila ka sawi chhuah theih mai ka ring rih lo. Chutia eng emaw ti chen ngawi renga kan inkuah hnu chuan ka ngai thin lutuk che sin, enga ti nge i at em em? Enga ti nge dawt kha min hrilh? Ka iai phah che i ring em ni? Ka tan chuan khawvela hmeichhe hmeltha ber leh duhawm ber i la ni reng asin. Enga ti nge dawt kha min hrilh reng reng ni? Rei tak i lo tuar phah si a. Mahse maw, vawiin atang chuan maw ka thawk tawp ni thlengin i kut vei lam leh i aw ka lo ni tawh ang a, pui i ngaih apiangin puih tur chein i bulah ka awm reng tawh ang tiin kum li hnuah ka hmangaih ber chu ka fawp leh a. Chutih lai chuan Sangpui leh Zampui te pawh kan bulah an lo ding reng tawh a. Sangpui a hmuh rualin a va kuah vat a, Sangpui chuan mittui nen, Ka thian, ka lawmpui lutuk che tiin a kuah let ve a. Zampui hnenah chuan, Zampui, hei hi ka nupui tur Muanpui chu a nih hi. Chuan, Muanpui, hei hi ka thiannu Zampuii, kan inneih huna i thiannu tur tiin inhmelhriat tirna ka nei a. Chutih lai tak chuan Sangpui chuan, Mo thiana ka ṭan chu i phal lo tak tak a mi? a lo ti a. Phal lo, pasal i lo nei thawt thawt a nih kha. Mo thian atan chuan hmelṭha leh nula ngei ka duh. Zampui hi ṭang rawh se, nang aiin a hmelṭha zawk bawk ka ti chu za em emin an nui a. Tak takana thian fel tak mai pahnih thiante tana inpe zo em em ka nei cheu hi ka van nei khawp mai. Tun dinhmun pawh hi nangni pahnih avang chauha thleng thei kan ni. In pahnih chungah ka lawm e tiin Sangpui leh Zampui te chu lawmthu ka hrilh a.